Unaw phubalak na ziak tu tlante namte bungruk na lalnu piru sing chuan pute u in ming te po min thil ve ula mole melim takle nelom tak mai chuan alo ti sar sara pasal tha chuan ani takmo kan lo mang hil derani ke hi pasal tha jam lovakani ti pa chuan a thian te ming nen lam chuan a ham thila chu zan chu lim takin an mang ho ta a chal thanga po zolbo kairwal ani ve ta a asa po chu anal hle mai apalianin a mel thra em boka ram hnuai ani tinawak choka zampui telve sia chuan soi a hlo hle mai api po chuan thu tha tin reng hrilin hanzil fo thin ma se omzia omlem lova api chuan chemte meichiangin nung ve to la puan ta le meichana I tho ve ngai ni mi pazinga mi pa anga I khosakhi arem to lovani lalpanu inia email thra em boka pasal nei tele tu ve to na meichia te ti tur eng ma ithiam lawani chuan lalpanu them tlot tak ini thu hian lusein namjong songa phan chuak mayang nula ve si thiam nei lo ringot mai chu ke a enkol salian tu che hi kamwal phomai dona sin ti in api chuan azil kau thina ma se asot lem lo hle mai lamel thale du set mai me chedun dananga khosamia lo mai chuan mi ui alwa mi soi allo hle thina ni zampui hian me chia ani a hai hau lova a mei serelula abo chuang heklo athil tum phuba hi alen chu ma lo chuan azia dik takhi tilan atum lo mai chawani chu arelu dik takaro chu tilan atum hau lo thunga chal thanga chuan athil tumber phuba chu len chu atumin ni tin mai chuan tran ala sau maya khochunga atal tam lo viau mai bok chu bon lung khomi puite chuan an hrethiam hle mai tuna set chuan phuba la turin ai pekte et ot hle maya voi khatna tan mun moi lampan masak phot chu atum ta a chal thanga chuan mun moi lal chuan apa chu hriin a mela lo man chuak phoni se hlo na emo zam na emo ani chuang haulo chong wunga tupa chal thangan aputa te sen phuba alatange ani hi ti hi lusei namjong song te hian ria sela aputa le apa te dikna po hailan ni box sela chu phuba lak atum san po ani reng ani avoi khatna chuan mun moi chu ama chawa vakal chu adu hle maya ma se api chuan athrian te pani chu hruai turin atitat mai zampui chuan ban alo tumbi ko zong lo mai chu ni in keima kakalang ka unen kan kalang atiram ve mak thunga api chuan mai ro mipa an hi ban san ro chemte me chi ni hi alo ti thoi maya zampui chuan me chi anga omna kho ala tlai hlenem kapi ahuna chuan me chadik tak kani mai tona lom mi paril ru kapobik hlenem phuba len chu ani huna lalpanu ang chuan ka chawang atile tatlat mai chalthanga chuan afarnu chu akhap ne don chuang lo ti a hriat chuan api hnena chuan kapi zampui hi adu ang takin taktir zokro ti chuan arilru adam zokang ikhap betlat ani chuan kachunga eng pot thlengse ain thiam theilowang kanau hi karing tokani ti in api hnena chuan anaw tana dil sakta zoka api po chuan chal thang thu soi chu dik ati in apom theita ram mai mun puilam an panni chuan konglaka in then thiamin an unaw chuan an lim hle maya mun pui khwa chu alat lam an theder silova anin kho chuak ve top mai kha nia enganga thuile hla poni sela an thin oma le phuba an lak chak na chuan tumru na le chelna an mani atu ngat tlat to ni chutiang taka chelle tumru tur chuan anin zirna sain mun khok rok le latak tak te kalin an lo in sersa lok reng kha ania amma ngal chang liam an kar thluk na lama chuan kalin an kong hriat na lam kortele rom lam zel soin achang le korkan ngai te
lung khok rok tak tak le mun rem lo tak tak te leng kir patlang chang ten nei thina shom ti ai ma chuan chung shom tak tak an patlang theida chu an limpui hle mai thin akha tokin siam le ral be na kongtin renga tunge ding chang tur jok ti in anin el ol lo boka nuam an ti in melma omna khuwa kal tur an ni venen mun moi chu khoen line an thleng man don lo ti an theta wang chuan an bathit sahem hin chuan anan no porte te a bong changin mun moi khalam pan chuan an kal le ta bek mai mun moi khuwa an thlen chuan zan are to hle maya mi an lo mure thap to a khomor fe ma in pakhat chu an pantaroi mai chu in nei tu hena chuan lu anan dira an nu rei fak lawa chuan nu ting to tak mai hian kong khar chu ron hong ta mi khwal mela mu chuan chunu chu aphok hle mai salthanga chuan kapi pasal tha jam lo in min ko mu thengam le ama chu nia kanon pan ber chu hela hian ti tur nia lo khal kan ni a kapi pasal tha zakam lo te in chu ala viawem ti in han zot ngal tol maya in nei tunu chuan in chunga chuan han hroilu te a mei chu han chomnung le a mi khol te mel chu chiang taka a mu nu chuan phok fe mai hian nula le tlangwal tlan don em ni in ni a zakam lo chu in ron pan ti em ni ti in nui zamel angreng tak chuan han zot chuya salthanga chuan nilove kapi unaw kan nia ka farnu ni hi tinaro sang thoya in nei tunu chuan in thiam lo mel tak chuan oho ani mo ani le hote u zakam lo tina chuan ka han hroi phut mayang cheu tina thota hloi mai zakam lo tin an thlen chuan in lian pui mai hi lo ni a an kalpuinu chuan sumhun kong kabula ding chung chuan than chungi pa thote hei khol tha i nei do ne a han ti lau lawa pasal tha zakam lo chuan thopan melang reng tak chuan e khai khoiram khol nge ni le chutia zan zana min ron thon thup mai le ti no pa chuan mei chu han chomenga kong khar chu aron in hong ta a an khom hei thainu nunga ding te mela han mu chian chuan anui vuru vura lo lu tro ngur nang po lo lut vela mole han ti chuan pinguri chuan naupang angai to thua changin akal sanzui ta pasal tha zakam lawa chuan salthang hela chuan kangen na iron ti lo tin lawangin kalom hle mai iron kalhun hi afu em boka aral kon lalin kan lal chu manmo takina kova akal ma ngeya inan man angai ni a han ti chuan salthanga chuan tuna hian kan kal ngal me donem ni tina lo zot thoya zakam lo chuan ka thian te ka wakai thowanga chuti chung chuan lalina chuan in lo han kal don ne tin ama po chu chok zui veta salthanga te una po chu lalina ma chuan anin zui chok hal thoya lal sum huna chuan an handing wang fanga chuta ofiak thak hian mun moilal van room lo chuak ro le email makum dun lal chong vunga khole tuitana nun hlan tu ipolal dar chunan athil ti swal thupna sechaya achai hlum tupa lalro sema papa chalthang kalo kale nang hi phoba khalak na tura bultan na inidon ni tin han awa chuat da rik rap thoma am hriat chuan zam pui chu kongka biang velam sira chuan atol lut thoi mai kongkhar kalna in potol ri a hriat rol chuan kongkhar chu anek ngal roka me cho hian engthil ganita lalin po za haplawa iron autak chiam mai le thinrim o ti hriat chet chuan aran tingal tong maya chalthanga chuan khathu soi kha pakhat mai silo nge I haidar luizok kan chung ko chunga thil theng le chet na rap thlak tak thlen tu lal nun rong le du am dar chuna thla reng nung damin ka chwa don lo in chung ko hian kan chung ko chet na hian aman in tlak masak berangai ni adiram tamak mai zampui chuan kongka ading mai chia chu nam kiang rokin in chunga chuan alut zuita anbutna alarei te chiam lo te hriat tak chuan thuk mai chu alo lingwam thale mai chu han chom tha chuta meu zong chulal in chung zau hemhom tak mai bangkila lal le achung te chu an lo tom khom thap mai chu
zang pui chuan a mu thoi mai mun moilal than ruma chu chalthanga chuan a han pi chok ngal not maya lalnu chuan za ngai tina kut alo pharlom loma an mani ma chon tu nula upalam lek lek tole lalnu chu ma chonin zam pui chuan in putele in pate ma khan za ngai na dil lo kanibik lo ma se khong ina nei haulavin in thatta ni kha pasal thate min thuruk na azara ke hi lal chong wonga thate dam chun kan nia aba kapatele a unaute kapule ka ute kapu chong wonga thlengin in thla tu lal nun rong le thin chia chuan a that fai fekani chuwangin he kho ngei po hian an ning hle cheuni lalatan tu ma hian an du to lo chewa kan kho ngeya mi panau pangle no sen chenin kan pu an chaihlumang khan kan chaihlum don cheuni a han ti lai chuan pon lama chuan mi puite chu an lo zi noi towa than ruma chuan kapu te thil ti a chuan enge thiam lo na kan nei ka tor ve ngot na chan tur nge lo ti ton mai zam pui bok chuan kapa le unaute kapu vanzik pui le unaute kapu chong vunga te khan nge ti sol an nei bi ka thiam lo na nei lo lalngil nei le zaidam kha ipu khan athatani kha chuti chung chuan thiam lo na nei lawa ila in ngai seu ani mo tile amuya benchil chu arwal tamaya ipu hnena chuan chong vunga tu te zinga pani an ladame ti in idu chuan thu I thon theyang ipu in a riat meu chuan nangle ifapa te hi mithi in ni tong ati lai chuan atira kong ka hon saktu mei che upalam to khan no pang pakhat chu kai chuatumin kong kalam apan rozal sal mai zam pui thinrim chuan chuaru katume te han ti khang lan chu le ti pa chuan a chem se thareng rong tak mai chu han vai pop maya chunu chu chuat lai chuan a thlep thazuin noka mei che ho chu an lo tengal tor mai boka lalnu chuan khonga in zangai sham teu lal chunga zong thisen chualu su a han ti rol chuan chal thanga thinrim tuk chuan lal chunga chuan lal vekin thisen chu ka chua nge yang tile mun moi lal roka chuan a chem hriam set chu a han vai pop maya mun moi lal than ruma rokatang chuan thisen chu a chik chu ngal thot mai chal thanga chuan thisen chu ka chua thiang alom thisen ve ka thung ru tu ni ti in lalnu chu rum fe chuan a han mela lalnu bok chuan in du ani chuan dar chuna chu that mai ula ka pasal hian nge ti sola nei a halat ram peka zampui chuan nang khangoi ro ti le ben an rol ngal thoi maya lalnu kam sir tang chuan thisen alo chuak ngal trom mai bok chuti lai chuan kong khara chuan tlangwala no pang mel tak chuan thinrim se thian ka in chunga hian boina in thlen ngamani mo lalpo inza atiman chawa apa rong le teng chu mu in thinrim tak chuan chal thanga chu han mela chal thanga chuan a phu tok amuni kha ngai sak lo mel set chuan alo ti mak mai boxi chu fere lal fa pa thinrim ro tok chuan chal thanga chu abo tamaya chal thanga eng lai po a taksa soi tha em reng chuan ne so set chuan bangden nan amang tamaya sut bana chuan anak ru ri rop khop chuan ain tau ta han room ngata chuti lai chuan in chunga chuan pasal tha zakam lo le athian te ho churon lutin lalnu chuan heng mi sual pani te hi pona the chuak ro ti in thulo pe thoi mai pasal tha te chu che tum omang chuan an hau lo lalnu chuan the chuak ro ka tin lom ni mitenam ho hi han tile tor maya chal thanga chuan iwan rap thlak bemole ngai dam dil tak ronga tile afa pa chuata lom rang chu atuk khum samzira tham tho zokin bangden nan bok chuan han mangle tamaya chuta me uzong lalfa pa chuan nun na nei to lo ti riat che chuan chuata chuan ale joi ta nok mai lalnu chu an chetin reng phu suak chung chuan a tre tor maya afa pa chu ko in atrap trong zo mai boka pasal tha zakam lo chuan ifa pa katidon nge ingai song katidon mani ril ra po khompui kai pui du khapa lalnu hur her tuna chuan nang poin ingai zong ni bok ifa pa ni bok chu zui ve ngal lo ta che ti pa kut han lek oi lai chuan
zampui chuan lo chet khalin lalnu chu hnuk son thuaya zampui chuan zona tlem zo ka duet in pasal tha chu lo khap zoka zampui chuan lalnu chu hnai chin ngal rokin khoi ange dar chuna tu le fate anin semdar in kho nge tin a han zota lalnu chuan ngen mel tak chuan zampui chu mel ngar mai zampui chuan han zot non le ngatin lalnu chuan mading nula sang kher thole bitmeng fia kak maite asambo takle mai fangdi khlap maite chu han en wang fanga tuna anung changnen chuan in person hle hiana ria zampui mitmenga thinrem na le do theina tlem to ziapo a hai chuang reng lo ma se alangoi ngareng thoba voi khat zampui chuan han zot non le a chulaya ombe then khata chu pona chuan an chuak zo to zampui le lalnu che chu in chunga chuan anom to a chal thanga lalina tanga a chuak chuan munom ti a hlokher mai palian le chezei thlar mai api in atukhum samzialawa atukhum lama uluk tak le nget chara a phiar sakte chuan a mel chu atilang sarin apa hlia hian a hriata pasal tha zakam lo nen chuan mol zolama chuan an chom suak nak mai chuti lai chuan lalin chunga chuan thinrim ang thom le zoidam tapa tongri an thezom le a nakin dewa chuan meche ang thom le tre tuari chu are thuta pona chuan an suak ve chata thinrim lai lo ti hriat takin thisen kain de inoi kara zampui mel phel phang mai chu pasal tha zakam lo chuan alo nui furfura lalfanu lama na set pa chuan lalfanu in thununa hun to e ithinrim na kha in ne tir lo turin film khurang che ti pa chuan adara hanben sak thaka zampui po chuan nui var far chung chuan tuna chuan dam khatin kadam ta e pasal tha karila tram riau mai anti zam hal sata pasal tha zakam lo chuan e khayo kati palani in lo thlenhlim khan bartir na chang cheu kalo thelawani ti te u in lama iwa in no porwat tiang u naw te u ruang te hi singsa ula tin ral kona laldar chuna lalu pato tak nena khan heti hian wa thlenang cheu lalpa kan lal than rumale chung te chu ni zan khowar don borvel khan tu te ti hriat lovin an thata kan hriat dan le nuwa kan suizel na kan hmu danin mipale meichianin kan hria lalfapa liam tuar thilek lek to chuan buan lunglal chong vunga tu ro sema fapa ni in asoya phoba la turin i kholam anon panmek ni in kan hria lo in ring turin kan mual kilo pathen an thumin chani tiang chu a hantia salthanga po chu lo bongat ngata zakam lo chuan ral kon laldar chuna thlate in sem zai dan le anomna khota chu a hril fai feka tuna hian ral kona kalovin rangzo kholama kalula ta chuan dar chuna fapa upaber lala athua solal so dim hau suang che chumi zuwa chuan ral kon kho epa khokona itlanga kathusa angkha ichangal zel tone ti in achata sot an e porfil chuan salthang te unaw chuan khokon lam chu an panle ta thoi mai ral kon lamin zol ko andon zan chuan dar chuna thin chorim hle mai atar hle to chung po in alal na chu afapa te kota alan phal tlatlova mual kilten yu pato sia ifate hi aya thutir to mai ro tia thuron an pekla chuan andova ngain aho em zelmaya tuman alalan chung chang hi inrol du to lovin athi hun an ngak klok mai ni chutia zol kovin atu te chanchin an wathlen chu athin rim chuan akut voice song le cher cheset tak chu an hum rung yal thina adu le local mol ro se kakut kaya nge hian alu kalau khayang ahan ti tuna mikhwa zol kowa kal ama thuta chuan athu soi chu athlen dik ring tu ma reng anam lo an azar hle sokani palai singa pakhat chuan lalpa kan let le to mayange kholama chinfel tur tam takan nei baka buang leya kanam lai hian tu hriat lovin melma kan lo nei ro tun mai boxi thangrei thei din hunat kan ding lo ve omjeni fe chuan a han ti deuh ngata laldar chuna chuan chu tongkam omzia chu hrethiam hle mai ma se melma nei bel thei din huna adin meu awangin
a hre thiam lo ang makin angoi ta zoka din munin zirngat sezong damin a chole hau lawang le zual ko te po in chu lo ru chu an thria chian em awang chuan khomwang hau lovin mun moilam chu an pantawang phang mai